Moi taka om ahunta ziak tu sang te Ronald rombung som pathum chang som pakhatatanga som pali tun lai thil om zia hi in ria mu hil tho har ahun tak zet to a tuna chuan kan rin tir lai ai khan chandam kan ni na tur ni chu a hnai jok to ani zan hi aral lek to a khua awar don ta chun enga omte angin moi takin khosa ila thim thil ti chu pain eng thuamin in thuamang u zu in buai le ruya omlovin hur le in ngai manga omlovin in sual le in it sika om heklovin lalpa Isu Krista chuan in thuam jok ula in ti sachak na puitlin tum reng su kan khovel khosak zia hi ngaya neya thil thleng satli ave hrim a da ngot chi ani to lo eng po ni se man lai mi te kha mu tur om lovin an thi zo vek to kan pianga kan thi zel thin ani hi khovel hi kan cham hlen na tur ani si lo kan thi nu hian kan tharau hi heleya kan thil ti ang zelin kalna tur siam sak kan ni si a pathian du lo zonga oma hun kan mang thin ani chuan chatuan thi na a pai kan ni don ani pathian min du na anga afapa khovela min ron chandam tu rin na a kan nu na khovel sual na kan kalsan thin ani chuan kan tan mun min lo buat sai sak to a chuan chatuana tan kan tharau a chol to don ani chuta chuan buaina le har satna te a om to lowang ril tram tui halte nat na te om to lo na a chuan hlim top om lovin kan leng to ang chubi hmuna kan om ve theina tur chuan pathian chuan kan sual tlen fai na ni turin afapamal nei chun chu mi zong tan aron hlan to a ama chuan felna kan lo nei to in thiang hlim le thiam changa pathian chuan min lo ruat to ani lal Isu Krista chau hi van ram lu na a om awang hian ama a kan om renga moi taka pathian du zong anga kan lo om ve hi angai ni mi hring thil ti te hian pathian ati lom thei tlat to lo awang hian kan mamo ber kan fel na ni turin afapa chu min pe a ama chu aringa piang an boral lovang aring lo ero an la boral vekang Kristarin a om lo chu tuna po thiam lo changsa an ni tharau thiang hlim min pek chu rin lo na awanga an nei lo awangin ring tu chunga ero tharau chu omin tuna po thiam chang kan ni tun lai khovel om dan hi ngai event pe chuan hun nunga hian kan om to ati lo thei lo eng kim mai lalpan hun nunga thil thleng tur ati te chu aron thleng mol to ani hi heti laya suala kan lo om fo ani chuan kan chan tur hi arap thak khopang lal Isu thisen mewa tlan na ngai nep tu hi rem lovin a chuak don lo reng chu wang chuan in ring renga kan lo om hi a hun to tak zet ani heti maya kan du thal po a nung lova heleya kan om to nu po a chatuan meimit to ngai lo na a pai kan lani phei chuan apoi khopang chua le ti a om to don si lo re om taka na tak tua rengin ka ta kang mei dil kan lu chil atul to zok don ani hetiang kan malama om ani tlat awang hian
lali su Krista chuan in thuamila chun enga mi hua kan ti du hau lo tur ang chi hi chu tilovin moi takin ilo omang u Krista a kan om to chuan engma in min ti che thei lowang ani lova kan du lo ani chuan alapoi don ani kan lalpa Krista Isua a omin sual thi san zel nun nen ni tin thil tha ti jok zelin kan hunte imang to thinang u rom bung riat chang khat le chang ni chuti chuan tuna zong Krista Isua a omte tan chuan thiam lo chan tir na reng a om to lo Krista Isua a nun na tharau dan chuan sual le thi na dan ta chu min ti chuak to si a lalpan mal som cheu ro se